movie chan tira chuan ena le den atanu pa chukara hian chuangin an thu in mulo deuh chu an lo in hnial deuh bapa dana chuanin enai chuak then chu angai theilo thu lo soin enai chuan an hatho puiten an som miwa wanga nartu big ni chu a sheom ziate don pui ve tur chuan atia in chunga chuan in zui chho zelin dana chuanin an pin dan chu moi takalo buat sein enai chu a surprise chiang kher mai nupa na chu an lung oilo na te chu in thlem dam le ngal mai in an anniversary chu den chuan khongpui lama chuan enai chu alom pui le tange nge a sin dang chu lo lang le in enai chuan in naw pai le pai lo chu alo in test meka ma se an rin lok ang thavin naw chu an lo pai le ta chuang lawani kan lo soi mai de maya enai hian a ma khan naw lo chia to a tuna hian an nu pa in fadang nei le tumin ma an la me kani atuk zinga chuan nula pakhat hian dena motor sil fai lai chu ron be buain anom na bor vela chuan gepati mingpu an omem ti aron zota nula chuan gepachu abial pa ni thu asoyani ma se den chuan nula hena chuan gepati mingpu chu anveng bora anoma shiat lo thu in alo changa chuti lai tak chuan nula chuan gepa pa chu animia lo mo ti ina zota den chuan makti me tak hian nula chu a en rengani nula bok chuan abial pa gepa chuanin akalbo malokin aming chu ahnen asoi fau thin thu te asoya apa tak tak a mu to thu te ashil thin thu asoyani gepan asoi dan chuan anu in apai lai chuan anu chu tlei rol mai alani thu te asoi thin thu asoya alo pian hnuwa anu kianga apa chanchin te azo ve chang po in anu chuan apa dik tak chu tunge ani ashil ngai lo thu te asoi tel bok kumthum aliam le nu in gepanu chu aborala anu ina abora san nuwa chang chuan gepa chuan apa chu shia tumin azong tran ta ni den chuan gepanu ming chu azota rowena ani thule tambun ting lama incharan ni thu te asoi chuta enai chuan den hena chuan ibial no hluyem ni ti in lo zot vota dena chuan a mingang chu in mu puya nei to thule anlano panawanga afa apai ti thu eng ma shiat lo thu asoi boka Sophie chuan province lama gepa chu asailen thu asoyani enai chuan Sophie chu zo na lo zot ve in province lama chuan akal to le to lo azota ma se Sophie chuanin July munakal masak zok chu tha a shiat wanga ronkal ta zokani thu asoya ama chu akal bo san thuta chungko eizong tu ber ani awanga an mangan thu asoi dan chuan Sophie naw pailai nanei boxi lawa afa pabial nu ni bok chu alo khongai hlea an ina cheng veri mei tur chuan alo soma afa pa chu mu ve te adu thu asoyani chaukalama chuan den le enai te nu pa chu an han in hnial de bapa athu mulawa mi khwal an ina chen tir ve ngot chu arem ti lo thule athu po lama salawa chu tianga ama thu thuwa local tlang pui ringot awang te chuan enai chu alung oi lo hlea ma se an nu pa chuan engtin tinemo anin thlem lung oi vele mai bokani enai chuan Sophie chu an no te pindan tur an lo buat se chuan ain nga tira chu pindan chu no te thlruk mi an pai lai an siam sani ashi sel lo na awanga naw chiat ani thu te asoi luama Sophie chuan apoi ti pui thule naw nei chu an tum le chin lavem ni tina zota ma se enai chuan voitam tak naw pai le tur an bei thule a hlotlin na mel an mu re lo thuina changani zana chuan den le enai te pani chu lo lam dunin enai chuan afapa gep chu a mu huna engtiangin nge alo don sonang ti azo chuan den chuan rei tak an lo in mu to lo na awang khan pa chan chang tak mek mewin theito pachua don thua soya anupui enai tan ero boina thenbel cha tum lo thu soin note siam tur chuan thutlenga chuan anin bo ngal ruak ruaka ma se enai chuan midang an om ve awanga sitting room a note siam mei zong chu thil ti chi a ngai lo thu lo soi ve bok anrin ange in Sophie chu in chunglam atang lo chukin enai te nu pa hun mang dun lai chu aron phoka dena te nu pa po anin tharang ngang mai pindan lama chuan an lo mu fel le to a enai chuan Sophie chu gepa zon pui ve mai chu athadarin thule gepa chu muwat se a the angaranga an in atanga chhuwa tir thuai thuai du thua soya dena po chuan alo thlop hle ani atuk ni alo in her chuaka den Sophie le enai te pathum chu gepa chungchang report siam turin police station lama chuan an lo thleng phaya chuta an officer chuanin mi zon mu du lova ombo te mu mai an har thu te chuan alo soi khal luama enai ngai dan chu ni vak lovin mel shiat lo hne na thuron petura thu ani emni ti in an ma officer thu chu alo an khum deuh shepa
lung oi lo tak chuan in lam chu an pan le ta ni zana chuan den an station a athawang alo hausak lo awang khan enai hnena chuan ngai dam adila ma se anu pui chu a huai sena wang chuan a chhuan thu te a soi luam bok a hnuwa chuan an nu pa in naute siam tur chuan an hna chu tha thau takin an thok dun le ta zinga chuan Sophie chuan ei tur lo buat sein enai chuan nilai ni lama gepa chu azon pui don thu a soya cholpo alak vek to thu a shil bokani ina chuan den le Sophie te pahnih chau chuan in chuan ngak ta a den chuan Sophie chu a en dan adang ta zar mai amit menga chuan Sophie it na chu alang chuak ngal sar maya Sophie la chuan a om pau la chu a chuang emati mai tur hian an om deuh ar ara a in habulin among biang te chu alang lek lek hialani den a hmuh thei tur kher chuan do kan shruk pa in among te chu an ti pau kwal koi vela an ni pahnih in kara hian thileng motak chu a thleng don chianga in shiat du chuan video hi atop thlengin in lo en sham don nia Sophie in bualai te chu den chuan alo en tharenga ma se Sophie po chuan den an a en ani ti she in azak chuang reng lo den hi alo it vereng zog em niang zana lo ni a enai chu a hna te ron bangin chau tak hian alo hoa den ala chu naute siam in pe at hian ke korte nen chau hian alo om to a enai chu kalo malis don chem ni tina zota enai chuan lo do ve mai naute siam tumin thei to pan chua le ta ni nilai ni chu lo thleng felin den ena le Sophie te pathum chu gepa zong chuan rowenai te ilama chuan an kala an tum mun an thlen chuan rowenai pa chuan pona chanchin bu hi alo chiar me kani in mel sia tir na te denan anei zo chuan gepa an zon thu te asoi tel boka ama chu tungia ni rowenai pa in alo zo in gepa pa ni thu den chuan asoi chuta rowenai nu pa chu in chunga tang chuan lo chuakin denan afarnu nun zong zong ati chiat vek thu soi pa in dena chu aron hnek ngal thuaya chuta a hnek nalama chuan Sophie kha in to tir palin thi chu aron put tamai Sophie chuan van doi thlak tak main naw chu a chiat pha ta hlo maya enai po chuan naw alo chiat to awangin Sophie tor dan tur chu a hria thiam pui hle a adu chen anin chunga chuan ala chen chun zom thei don thu hi a shilani thani khat aral nuwa po Sophie chuan anawa chiata wang chuan tuar hle in anun chu angoi ema in lama chuan den anen chau chuan an lo la om thina ni den a chuan remoi hi atiria Sophie chu lampuin an pani chuan sual kong chu an zo dun ta anu puilaka chuan den chu arin omlo ta der mai afa pabial nu naw chia to boxi khwar chu afa pa ai chuan lo hnemin apum chunga chuan note chu anu chia ta zo kani enai le Sophie te churon langin enai chuan na tho lampang te hi ngai tu ave to MT in Sophie chu azota Sophie chuan in a graduate ve boxi lova atan chuan na mu chu har satarin thu alo soi ve bok chuta enai chuan an office a tho thei om tur chi na ruak au ma wanga soi chuak ani thu a soya chuti lai tak chuan Sophie chu aluak a ron chuak thuta enai chuan a boy pui ngalwat mai a anuam lavem ni ti in a zota a pasal nen an lo in songkor toi thina wanga chutiang luak chhok ani ang ti rin ngai na reng po enai chuan a shelavani dena chu hlim takin ina chuan a lo hoa ma se enai tumbur chuan a lo chon surprise adu MT chu enai chuan den azota naw pai lo en na chu the phein an khum ta sia mai iten om lutuk mani fa pabial nu te mut puin fa hiali pai tira mei chia te hi sa zopui ang me naw pai chakan ni ring turangai lo turin atibok chuta den chuan tridek hian enai hnena chuan ngai dam adila enai chuan an khumin engin nge ti a chia I hurna khanem ni atia Sophie chu an ina cheng tura alo du em na chan po chu tianga ompui alo du thin wang em ni tina zot bok Sophie la chuan trapur chung hian ngai dam alo dil ve boka gepali afa achan tak nu khan hnem tu amamo em awangani thuwa soi chuta enai chuan nang manga tuar ve hi mitam takan omasin ilungai na te chok tura mi Pa Sazu it kher engi aṭulna tina zota Sophie chuanin an nu pa in karakhi asiam awang chuan in thiam lavin an ma ni chu chhuah san me that zo ka arin thu a soi ve a enai chuan nilave paitlang ang che atia Sophie chuan he ka naw pai chung changa hian thu nei na engma I nei lo ati ve saka enai chuan iti lo tur thil tam taka oma ma se chu iti thosi ka pasal thlem thu in ilo mut pui dang te po kha tuna chuan ka shilang chakhan ti la thani mai
du thlan tur dang nei lo ti tura ka ti che zom la ni mai atia Sophie chuan ka taksa hian thu nei na eng mai nei lo ti in soi ve shama enai chuan eng po soiro naute chu hring don khop I en kol pe lovani poin keima nin kan en kol mayang ti chuan I du dan danin I hur ko le thei tuang chu I du dan ani lovem ni tina zota ma se Sophie chuan achang zui to lem lovani atu ka enai nakal tura get alo chuak chia tia tlangwal pakhat thi aron lang hlol maya ani chu anzon reng to gepange mai kha alo ni dena le afapa ananin mu chu anin ku a gepa chuan apa chu azon reng thin thua soi a mu chu alom zia te asoi luam boka zana chuan gepale Sophie te chu an pin dana hian an lo langa gepa chuanin abial nu chu ngai to hle in ati sa ang zong tak po chuan a thalel to hlea Sophie chak vak lo chung po chu amut puilui ta thawani zan lama an chet na awang chuan Sophie chuan zinga har hnuin a thi lo pu chu a hmu a amang ang hle mai chuta gep chuanin damdo in lama chuna kalpui ngal wata chuta tak mai chuan gepa po in thudik chu a hria chhuah pha don ta ni Doctor chuan naute chu ka ruk chau alani awangin nupanun hmang to ri lo turin fuina acha a chan chu naute chu chia thei mai din hmuna aladin wangani gepa chuan makti hmel tak hian ka ruk chau mo doctor tina zota Sophie chu enin thudik chu a hre chak zek zek mai ma se Sophie chuan Doctor Khan asoi swalte po ani mai thesin ti in alo soi deya in lama chuan chanchin ngai changin den ale enai te chu an lo oma ma se gep chuan apa chu engkho soi set set lo hian a tek ngal pop mai angai dam ngai hau lo tur thu te chu asoi boka an in atang chuan a chuak zui le ngalani enai chuan get a khar don lai tak chuan ge pakha aron kal le a Sophie chu biak loka du thule chana hriat ngei adu awangani thu a soi ma se enai chuan den le Sophie te pani chu ama zong tura an tho chhuwa thu a soya gep le enai te chu an ti tia gep chuan enai hnena chuan nang mai ka thiam theilo che engwangin nge ithin rim ve mi alawa I pasalin mei chadang laka so na thla ka nia tina soya enai chuan ti thei ka nei chuang hleinem denan fa duwa an patnia an mudun ti kaman chuani kha chuan tha hial ka du ve thawasin ma se ka tile talo mai zo ka ni Puitling te thil ti suala no te poisoi lovin ator ve ka du lo Sophie hne na po anaw pai lai chu titlalo turin ka shila ma se ka thutluk na siam chu adik le diklo po ka shelavani atia chu ti lai tak chuan gepan enai chu ron hnai riai riai in aron ki sta a avoi khatna chuan enai po chuan alo hnar moi ve ma se a hnuwa chuan enai po chuan a pasalina arin omlo sanang bok chuan a pasala famasa chu alo in holtir vele mai pokani karni thum vel aliam tak hnuwa chuan chanchin lawm om takan dong zuya enai po chuan naute chu apai ve theita ma se chu anaw pai lai pa chu a pasal den ani lovin den a fapa gepa fa ngei chuania a chan dik taka chuan an nu pa chu an si a in mi lo wangin fa an pai theilo mai zokhi ani hmel ta ni ti chuan enai chuan an pa chu lim tak hian akwa vong vonga naw an pai le theita chu an hlim em ani atop ta